English Marigold, Unit 8. Going to buy a book. Explanation in Mizo. Nikhachu kapu hian ka unaw pa nen poisa min pe a lekhabu valei ro ati a kan hlim dun em a lekhabu chiar kan ngeina ani tuna kan kaldo nemni nakina kan kaldo nemni voina kan kaldo nemni naktu ka kan kaldo nemni tuna kal turin du thanna kan siam ta a bazar puya kan kaldo nemni dortea kan kaldo nemni midang kan kalpui do nemni keimani in kan kaldo nemni dortea kan panhi chawa kal kan ti a lekhabu dorte chu kan ngeina a ate ama se lekhabu tam hle mai dor ngak tu pa chuan mi angaina hle a minran pui je ani lekhabu milem tam deuh ka leidon nge lekhabu thon tu tam tak ka leyang lekhabu pan deuh ka leidon emni ang du ka thlang theilo ani lekhabu engber nge leitur ka shilova dor ngak tu pa chuan mi alo nuya hadam ru min lo zui ro ati a heng lekhabu te hi ramsa lam ania heng ho hi khol lam zia na bu ania sulai dewa mi so indo chanchin ania indu ber kha la ro ati a lekhabu then khat kan thlanga ka unaw pa pon a thlang boka chhuata ka thuwa chera a thuwa kan chiar zela kan chiar zela are thuap maya thomri wa reng a omlo darkar khat aliama darkar ni aliama atopa chuan englekhabu nge leitur kan hreta a lekhabu dor ngak tu pa chuan min lo nui saka lekhabu cha tak thon thu tam tak om chu ka thangta a ka unaw pa chuan lekhabu le lian pui milem tam deuh omna a thlanga kapu hne na kan tlan ho wata kapu khuma kan lona ani chuan min lo kwa kan chiar ta a kan chiar ta a New words alone amalin mani chau bookshop lekhabudor machines call finally atopa climb lawn